Hello. Hriattirna kan han puang e. Hualtu Village Level Task Force te chuan Covid 19 hripui leng mek laka kan khawtlang him nana a ruahmanna leh hmalakna te Serchhip Additional DC in a do dan zel bakah niza inhlawhna tih tawp sak thlenga a vo zel thin avangin Hualtu VLTF te chuan din zelin awmzia neia hriat loh avangin nizan khan bialtu mla hnenah banna theh luh a ni a, khawtlang mipuite kan inhriat tir a, hri laka kan intlan zel theih nan mimal tinte fimkhur zui theuh turin kan inchah a ni e. He video hi vawiin lamah a darh nasa hle mai a. Hualtu khua VLTF te banna thu a ni a. Engvanga bang ta nge tih hi mi tam tak zawhna a ni mek a ni. Hualtu khaw mi thenkhat te sawi dan chuan an khaw thenawm mai Chhingchhip khua hi containment area a an puan lai a ni a. Khawtlang himna tura VLTF ten theihtawp an chhuah laiin Chhingchhipah hian mimal sumdawnna thilah lung hralh turin mi pali vel kal an tum a. Chumi chu lo dangin VLTF te hian kal tlang lo turin an ti a. Chutih laiin heng lung hralh tumtute hian DC phalna an neih thu an rawn sawi ve bawk sia, an kal tlang lui ta a ni. Additional DC nen inbiain Additional DC pawh hian kal tlang tir rawh u, in kal tlang tir lo a nih chuan enrek hlawh in la thei lovang tiin VLTF te a lo hrilh ni awm tak a ni. Hemi chungchangah hian hualtu VLTF te hi an lung a awi lovin an khawhimna tura theihtawpa a thim a var pawh thlu lova an thawh laia hetiang maia Additional DC in an himna ngai pawimawh lova a ti ta mai hi an lung a awi lovin an hnathawh chuan awmzia nei thei lova an ngai a, chuvang chuan an bang ta a ni. Amaherawh chu he thilah hian buaina pakhat a awm a. Thenkhat sawi dan chuan DC te leh Hualtu VLTF te pawh inbiain DC pawhin phalna a pek loh thu te a sawi ve bawk sia. He a helai thu ah hian buaina a inmung chho mek a ni. Amaherawh chu DC te nen inberemin tunah hian a pangaiin hma an la chho leh mek niin an sawi. Thudik chu engpawh lo ni se. Hah taka thawktu VLTF te hian theihtawp chuahin kan him nan chhun leh zanin hna an thawk a. Mipuiten an thu kan zawm a kan awih thiam hi a tul hle a ni. Hrilengin Zoram dung leh vang a fan chak zia kan hre mek a. Chuvang chuan theihtawp chuahin khawtlang himna turin VLTF te hian hna an thawk mek a. Kan tawiawm theihna chu an thu kan zawm hi a ni. Tin, tul bik thil leh harsat zualna hmunah te chuan VLTF te pawhin sawrkar dan siamsa SOP palzut deuh te pawha an kal chang te pawh a awm thin a ni. Hetiangah te pawh hian mipui te pawhin kan himna tur a ni tih hria a kan pawm thiam a ngai ve fo reng a ni. Amaherawh chu thenkhatah chuan inluling tak taka khawsa te pawh an awm ve mek bawk a. Chutih rualin theihtawp chhuahtu a hmatawng te an ni tih hria zah taka kan en thiam hi a pawimawh hle a ni.